Awle thlirtu zawng zawng te in zavaiin chi bei leh vek ule. Hei tunlai chu zel tang tlan chhuak hi a hluar khawp mai a. Tiangkhanin nikum lamah te pawh nikum hmasa lamah te pawh an awm deuh reng mai a. A bik takin tunlai a hluar leh zual a. Hei tun tumah hianin Serchhip District zel atangin mi pahnih an tlan chhuah thu kan hre leh a ni. Engpawh ni sela an thu chhuah hi han chhiar ta ila. Chhiahtlang Dai Serchhip District zel atang mek Lalchhanhima kum 44 son of Zabiaka Leisen Myanmar leh Lalnunnema kum 31 son of Lalkima Thantlang Myanmar te chu nimin ni ruk thla sarih sani 24 tlai dar hnih vel khan jail atangin an tlan chhuak a, he thu ziah lai thleng hian hmuh an la ni lo. Serchhip Times Editor Kapliana Pachuau hnen atanga bengvarna thudawn danin Lalchhanhima leh Lalnunnema te hi June ni sawmsang ni 24 khan Serchhip Darnam venga in pakhat atangin AK-47 silai mu thahnem tak nen man an ni. Nimin tlai khan zel hung chhungah volleyball an khel a, an khelhna hmanrua zel kawngkapui bul store room ah an dah fel laiin vengtute bumin zel kawngkapui atangin an tlan chhuak thut a, rang taka um zui nghal an ni chungin an bibo hman a ni. Zel tang tlan chhuak mi pahnih te hi zel atangin Sialhau road lamah an tlan thla a, Tuikum lui kamah nimin vek. Taidarli vel khan fehhaw mi pakhatin pakhat zawk hi a hmu a, mahse zel tang tlang chhuak a ni tih a hre lo. Chumi hnuah tang tlang chhuak mi pahnihte chin hi hriat zui a ni lo. District Jail Superintendent C Lalbiaktluanga chuan Serchhip Police Station-ah FIR theh lut nghal tih Serchhip Times palai zawhna chhangin a sawi a. Nizan pawh khan ramhnuaiah teivar thakin an zawng a. Mahse, an la hmuh rih lo niin a sawi a, pawi a tih thu a sawi bawk. Kha kha thudawnna in a sawi dan chu a ni a. Hei tunlaiah fimkhur a ngai em em mai a, zel tan tlang chhuak te te khanin ih zel tang tlan chhuak a ni tih kha ih eng nge tam takin kan lo hre seng vek bik lo va, chuvang chuanin in rawk tih te thil bo tih te hi a tam em em mai a ni. Chuvangin mitin te kan lo fimkhur tlan zawk nan he thu hi lo ih fimkhur nan te lo hmang ta ila umm tun kar chho kar hmasa lawkah pawh khanin kan thianpa in an lo rawk a gas bur te teng khanin eh a pawisa te maw an bo fai vek mai a ni ih mahni a inluah a nia khawngaih thlak khawp mai a teng khanin thian tha te nen. Pawisa khawn khuamin leng khanin an khawngaih lutuk a, aaa tikhanin amah pawisa khawn khuamin an tanpui a, chutiang chu a ni a, tin luangmual veng ah pawh tikhanin hmelhriat te ka chhung leh khat te hnaivai te pawh zingah kan thawmhnaw kan thawmhnaw pho a bo tih te maw tiang khanin zanah kawngka rawn kik a han tih ang chi te. A tukah kan thawmhnaw pho a bo a, kan thil a bo tih ang chi te. Tunlai phei chu a hluar khawp mai a, tam khawp mai a. Chuvang chuanin umm nge kan fim kan lo fimkhur leh zual nan ni ta sela. Awle eng pawh ni sela, zel tang tlan chhuak te an hmu leh ngei theihna turin tawngtaina ate hre ta ila tin zel tang tlan chhuak te pahnih tan pawn enge an rilru thinlung te Pathian lam hnaih duhna thinlung te an lo put theihna tur atan pawn tawngtaina ah i hre tlang teh ang u. A chhan chu Pathian hianin misual te a hmangaih em em mai a, ah keinin a tisa lam tak zawngin haw viau mai ila, ih enge i hmelma te hmangaih rawh misual te tana tawngtai turin hmelma te ah ei tur pe tur te khatiang khanin nge i hmelma te ei tur i pek chuanin an lu chungah meiling i chhe khual ang tih te pawh a lo ni ta a ni. Chu chu a mihring mihrinna chuan a har lutuk a, mahse kha kha Pathian thu. Enge Pathian tui kan ring a nih si chuan kha kha kan tih tur a ni miau bawk si a, chuvang chuan khang te kha tawngtaina te lo hre ta ila tih lai te kha a tawp khar nan kan sawi leh ni sela. Awle thirtu zawng zawng te Lalpan malsawmin awmpui zel cheu rawh se. Video leh pekah kan hmu leh theuh dawn nia.